Billionaire te awm dan ang hriat vei duh chuan Kylie Jenner hi zawh mai a tha ang. A pian tir atangin a nu Kris Jenner zarah pawisa million tam tak a nei nghal a, mahse tunah chuan Kylie hi puitling a ni tawh a, chuti chung chuan pawisa hi naupang inkhual te lemin pawisa lem an hmang vel mai mai ang hian a hmang kual thin a ni. Mahse amah anga pawisa ngah i nih ve chuan tlak chhiat, pawisa neih loh tih vel hlauhna chhan tur a awm miau hleinem. Kylie Jenner hi American media personality niin reality television show Keeping Up With The Kardashians ah kum 2007 atangin a inlan tan a, Kylie Cosmetic dintu leh neitu a ni. March 2019 a Forbes tarlan danin billionaire ni thei naupang ber niin kum 21 mi chauh a niin billionaire a ni. A hausakna hi dollar one billion niin a hma a billionaire naupang ber kum 23 a ni a billionaire ni thei. Facebook hmuchhuaktu a lehpel a ni. A pawisa lungkham leh vei nei miah lova a hman theihna chhanah hian a pawimawh ber pakhat chu a nu, Kris Jenner hi a ni. Ani hian a company enkawl sakin biak tur ngai biain inremsiamna leh company lam thil a kutah a awm vek a, a fanu a nia a tih tur alawm kan ti mai thei. Mahse chutiang ngawt chu ni lo. A nu hian 10% zel management fee-ah a lo chang ve thin a ni. Forbes sawi dan chuan kum khat phei chu a nu hi dollar million 17 a pe hial a ni awm e. Hetiang zat pawisa a nei avang hian man pawh a hmang nasa hle reng a, a fanu Stormy birthday hmasa ber lawmna atana a hman zat chiah hi tlangzarh a ni lo na a, a nu sawi hmangah chuan hmang nasa tak a ni. Intihhlimna hmun pakhatah Stormy World tih an siam chawp a, shark naute lem nunchan an zirlai te, balloon chhum lianpui mai te, Louis Vuitton Team Fries te a birthday lawmnaah hian carnival a chuanna tur chi hrang hrang a awm bawk. Dawr hrang hrangah Stormy hminga thawmhnaw lam sumdawnna a awm teuh bawk a ni. Hetiang zawng zawng ti thei tur hi chuan a pawisa hman zat a tlem thei lovang tih a rin thei a ni. Kylie hian a hmangaihte tana party buatsaih sak chauh hi nuam a tih zawng a ni lova, a car hrang hrang neih te hi pui tham tak a ni. He nu hian style changkang tak tak a hria in a duh apiang chu a lei a ni ber mai. Kum 16 a birthday in Kylie hian Mercedes Benz dollar nuai hnih sing hnih leh sang nga man a dawng a, chu chu ser thum rawng hmanga thlak leh in dollar sing khat a seng leh hial bawk. Lamborghini Aventador a lei tum pawhin a chei danglam nan ringawt pawh kan pawisa ah cheng mak ta duaih 29 lai a seng a ni. A car hrang hrang neih te hi thik awm ve tak chu a ni. Ferrari 488 Spider, Ferrari La Ferrari chu chu dollar 1.4 million cheng vaibel chhe 14 man zet mai a ni a, Ferrari ni miau a, a man a tlawm ngai lo tih kan hriat kha. Kylie hian parties leh cars chauh a ngaina lo a, a hmangaih tak tak te tan ui a nei ngai lo. A hmangaih zia lantir nan thil pek man to tak tak a pe thin a, Kylie bul hnaia khawsa thin te chuan thil pek hlu tak tak an inrin loh laiin an dawng leh nawlh thin. Kylie nu Kris pawh hian a fanu sum a enkawlna ah 10% a lak hnuah a fanu hian kan pawisa a cheng nuaih 184 man Ferrari 488 a birthday ah a thlawnin a pe ang tih hi rin harsa i ti ve tho ang. Chu mai chu ni lo, a mipa ngaihzawng te tan pawh a inren chuang lo a, kum 2016 khan a bialpa then tak Tyga kha cheng nuaih 221 man Bentley a leisak bawk a, tunah a ban leh tawh sia. Tyga tan chuan Kylie a hriat rengna tur chauh a ni tawh ang chu. Tunah chuan kan hriat angin Travis Scott nen an inkawp a, ani hi a fanu Stormi pa a ni bawk a. Kylie chuan a kum 28 birthday lawmpuina atana a tih dan thlak danglamin West Hollywood-ah billboard lian tak mai a lei a, tah chuan tihian a ziah tir a, Happy birthday apa, kan hmangaih che, hmangaihtu che, Anu leh Stormi tiin a dawngsawngtu tan chuan a lawmawm ngawt ang le. Take out foods order nana a pawisa hman nasat zia pawh hi awi harsa zawk hial mai. Kum khat chhunga ei tur delivery service Postmates te hmangin vawi 86 a chah a, a pawisa hman zat hi dollar 10,000 chauh a ni. Chu chu India pawisa chuan cheng nuaih sarih leh 40 lai a ni. A ei tur chah tam ber thin chu bagel broker siam cream cheese a ni. Kylie hian in leh lo lamah pawh pawisa a hmang nasa hle bawk a, kum 2015 khanin Calabasas mi hausa chenna hmunah dollar million 2.7 in chenna in a lei a, million 3.15 in a hralh leh a, kum 2016 khan Hidden Hills Mansions pathum lei leh in pahnih chu hralh leh a, pakhat amah in a la chang thung a. Tichuan kum 2018 khan Travis Scott nen Beverly Hills ah in dollar 13.45 million in an lei leh a, cheng vaibel chhe 90 pakawm an tihna nih chu. Oi, thawk han la phawt teh ang aw. Chenna hmun nuam tak kan sawi ta bawk a, Kylie chenna in hi engtia awm nge i rin le? Kan chuang tuah phak loh khawpin a nuam zawk a, a Hidden Hills in hi Los Angeles designer Martin Lawrence cheisak a ni a, a designer a hrilh dan chuan pink colour ka ngaina a, a tam thei ang ber ka duh, thil dahna tur chhuar tam tak ka duh bawk a ti a, chuan room changkang nuam tak a ngaina hle bawk a, pindan var nalh tak, grand piano dahna, carpet changkang ber phah. Andy Warhol a lithograph nalh tak tak tarna pindan tih vel a ni. A inchhung pindan a cheina man ringawt pawh hi pheichham man kan tih ang vel hi a ni. Kylie hian a thil duh zawng lei emaw tih nan pawisa a ren ngai lo hrim hrim a, entir nan Ariana Grande hla thu ang deuh khan a hmu a, a duh zawng a ni a, a nei leh mai a ni. A kum 21 birthday a lawm tum khan Kylie hian ni dang ang lo takin sambuang ngil sei tak a rawn pu chhuak a, a hair extension artist Violet sawi dan chuan a sam extension hi gram 400 a rit a ni a, mahse a lan dan thar danglam taka thil danglam ber zawka chu Violet hian dollar 6000 atanga dollar 800 a inchhiar tlangpui a, chu chu kan pawisa chuanin cheng nuaih li sing li atanga cheng nuaih nga sing riat vel a ni. Sam lem rei lo te pu tura a sum hman zat hi keini tan chuan a va tam si em? Tin Kylie hian vei vah nan private jet a hmang nasa hle a, a ruk tak chuan a hausakna hi a thik awm reuh mang e. Kylie te ang hi chuan airport ah rei tak tak intlar an hman ve lo pawh ni mahna. Private jet a hmang zel mai a, a hman man tur a tlawm lem lo ang tih chu kan hriat sa vek kha. Los Angeles atanga New York thawk turin kan pawisa a cheng nuaih 45 vel daih daih a ni. Sawmafer ai chuan a to deuh a nih hi. Mahse ani hi chuan member a nih vangin discount tlem azawng a lo nei pawh ni maithei. A zin chhuah hmain Kylie hian a kut nalh taka enkawl a duh thin a, hun pawh a hmang tam hle thin a ni. A kut tin te nalh leh felfai taka enkawl tur hian manicurist lar tak Los Angeles-a Brittany Tokyo kutah a innghat tawp a. A kut enkawl turin darkar hnih chhung atan dollar 125 pein in lama koh manah dollar 50 a pek belh bawk thin a. A awmzia chu darkar hnih atan dollar 75 a seng tihna a ni. Cheng chuan cheng 10,000 leh 2000 a ni a, tin a kut mil turin tlereuh man to tak tak a inbel thin bawk. Billionaire hmeichhe naupang tak hian eng nge a inbel thin ang le? A sana mawlh hi aw! Rolex sana dollar 50 leh 30 man a ni a, chu chu cheng nuaih 38 man tihna a ni. A man hi chu a to ve chiang alawm. Mahse thil man to tak tak lei sim a tum chuang miah lo a nih hmel, pawisa ngah bawk a. Vawikhat chu Shai Fine Jewellery atangin Rose Gold zungbun dollar 7,000 cheng nuaih nga man a lei a, Cartier lunghlu zungbun chi hrang hrang lei nan dollar 9,000 cheng nuaih ruk leh 50 a hmang bawk a ni. Mi tam tak leh amah pawhina nala ti em em leh a buaipui em em chu a hmui mawlh hi a ni. Hetianga awm thei tur hian pawisa engzat tak hmang ang maw? Kylie hi hetiang hmui lian leh chhah nalh tak mai nei sa apiang a ni bik lo a, dermatologist pakhat, Doctor Simon Orion-a'n hetianga awm tur hian a tihsak a ni. A tih chhung hi rei lo te niin minute 15 vel bak a ni ngai lo va, mahse thla hnih atanga thla li dan velah chuan tih that ziah a ngai thung. A tih tirna man hi fillers a hman tam leh tam lo a zir a ni a, dollar 1,900 atanga 3,900 vel bawr ni tura chhut a ni. Kylie hmui tih a mi hriat anga awm reng theihna tur hian kum khat chungin cheng nuaih 70 vel a seng ziah tur a ngaih a ni. Kylie hian February 2018 a Stormi a neih khan private birthing suite Cedar Sinai Medical Center a book a, helai hmuna zan khat riah man hi dollar 3,600 atanga dollar 5,100 vel a ni a. India pawisa chuan zan khat riah man cheng nuaih 2 6,000 atanga cheng nuaih 3 7,000 vel tihna a nih chu. Chuan fa han neih takah chuan a fanu tan hian pawisa a seng nasa em em mai bawk a, a nuam tih zawng ber leh a hlimna ber a ni bawk nen. Kylie hian a fanu hi inrenchem taka awm turin a zirtir chu ring duh lo mai rawh. Stormi nawr lirh atan Fendi kut chhuak dollar 10,000 20 zanga man a lei a, he nawr lirh man hi a to i lo ti viau ange. Thil dang a lei sak leh a man zat ho hi lo ngaithla leh phawt mai la. Stormi in Thla sawm a tling khanin Mini Louis Vuitton, Lamborghini leh Ferrari sen a leisak a, Stormi hi khalh tur chuan a la te mah mah tih kan hre vek ang a, mahse he a thil leisak hi remote control niin a khalhtu chu Kylie emaw Travis an nih ngei hmel. Stormi chauh hi a nu hausakna zar zo a ni lo a, a pa Travis Scott pawh hian Kylie billion dollar neih zar a zo ve nasa khawp mai. Travis kum 26 a tlinlawmna turin Kylie hian Los Angeles a Six Flags Theme Park dollar 100,000 leh 50 in a hman haw sak a, chuan an pahnihin romantic takin tuipui chungah hun nuam tak an hmang dun a ni. Kylie bul hnaiah mi tam takin a hnen atang hianin vanneihna tam tak an dawng tawh thin a, mahse mimal pakhat bik hi chuan a dawng tawh ngai dawn lo tih kan hriat kha. Kan sawi chu i hriat mai ka ring. I lo hre lo palh a nih chuanin Kylie leh a BFF Jordan Woods te an inkawm ngai tawh lo. A awmzia chu a thian tha ber turin. turin hmun ruak a awm tihna a nih chu. Thil pek man to tak tak i dawng ngeiin a rinawm bawk. A makeup artist Ariel Tihada kum 24 birthday khan lunghlu zungbun a present a, a man zat chiah chu kan hre lo na a, a tlawm vakin a rinawm lo a ni. A thian hnai tak tak te chauh thil pek dawng thin an ni lova, amah ngaisangtu a fans te hnenah a lawmzia lantir nan thil pek a pe thin bawk. Johnny Cyrus hian Kylie merchandise thil tam tak a kawl teuh mai bakah a banah Kylie theme tattoo a chhu bawk a. Kylie hian a lawmzia lantir nan a kum 21 birthday ah Louis Vuitton backpack dollar 1010, chu chu cheng nuai khat leh singli man a present ve hial a ni. Kylie hian ama hriselna tur atan pawisa hman a hreh ngai lova, sumdawng leh nu a nihna anga nalh taka lang turin makeup leh fillers tih vel chauh a tawk lo tih a hria a, hrisel tha taka awm reng theihna turin a unaunu Kourtney nen personal trainer pakhat Amanda Lee an ruai a, darkar khat atan dollar 350, cheng 2500 an seng thin a ni. Amanda Lee phone number hi neih ve ngei a ngai a ni, a hna hi thiam em mai, a enkawltu ten nalh em em mai bawk si. Hmeichhe buai tak a ni a, hna nasa taka thawk thin a, chuvangin Kylie hian hahchawlh nan Barbie girl anga party pawh a phu ve reng a ni. A birthday kum 21 na ah khan Barbie theme party Delilah West Hollywood a buatsaih a, he party na atan hian dollar nuaih 34 a seng a ni. Keini ang misatliah tan chuan tel ve phakna pawh a ni lo ang ngeiin sawmna pawh kan dawn ve miah loh kha. Kum 19 a a bialpa Travis birthday party a chhuahsak pawh khan pawisa a inseng leh nasa hle ni awm e. A Instagram story atanga a lan danin he party hi a direct vek niin room chhung zawng zawng pawh gas station keini chuan petrol pump tiin kan sawi anga chutia ang vek tur chuan a design bawk a. Eitur chi hrang hrang man to ber ber chi hrang hrang a awm vek a, tin tattoo chhut tirna hmun thlengin a awm vek bawk a ni. Kylie hian a thil duh zawng a hmuh nih chuan a man zat a en ngai lo hrim hrim a nih hmel. Hei vang hi ni ang a thawmhnaw dahna ah pawh bag man to zali chuang a rem dul mai a. New York City ah Louis Vuitton limited edition belt bag pahnih lei nan dollar 50, cheng nuaih 36 vel lai a seng a ni. Hausa ber anga bazar tur hian a company mamawh enkawl turin sumdawng dang kutah a in nghah a ngai ve tho a. He nu, bag ngaina em em mai hian a danga lei zel theihna turin pawisa a lak luh belh zel a ngai bawk si a. Chuvang chuan company dang thenkhatah a sumdawnna pawh a dah lo thei lo a ni. A rawihna man lah a sang na rawh e. Entir nan thil hralh leh fulfillment service tihsak turin Shopify te ruaiin kum khatah dollar nuaih li leh sing riat leh extra fees a rawihna manah a pe thin a ni. India pawisa chuan cheng vaibel chhe 35 zet a ni. A sumdawnna hi lo tla chhe ta thut pawh ni sela, a bag neih ho hi a la hralh thei tho alawm. A thawmhnaw bawmah hetiang zat bag a awm sia, a chang hi chuan ken chhuah tur duhthlan pawh harsa tham hialin ka ring. A bag zingah hian ngaina tak pakhat a nei a, chu chu Hermes siam Himalayan Crocodile Skin Birkin bag a ni. He bag man hi dollar nuaih li sing thum sang hnih, chu chu cheng nuaih 315 man a niin a cheina lunghlu 200 leh rangkachak 18 karat man a ni. He bag hi chu a hralh phal lo mai thei a, a duh chuan a fanu Stormy pawh a hlan chhawng leh thei ang chu. A fanu ni miau va, lo inhlan chhawng ta pawh ni se tuman kan thik thei lovang. Hetiang pawisa tam tham lutuk mai lo sawi ve vak vak hi a zat chiah lo sawi sual palh te pawh kan hlau rum rum mai lawm le. Kylie pawisa hman dan hi a awm kan tihpui nge, a hmang nasa mah mah kan ti zawk. A hnuai lama comment section ah hian i ngaihdan te lo sawi ve ta che. Chuan he video hi min lo thlir sak avangin kan lawm em em a, khawngaihin min lo like sakin min lo subscribe sak ve la. Milar te chanchin i hriat vat theihna turin notification bell kha min lo hmeh sak keuh bawk dawn nia aw.